January ni som panga sang ni som ni paruk ni nga ni ania bazar thlir tu te chi bai ule Iran ram boru ka tang thale a ni zan boru ka phei chuan an in do mai don em ni ti mai tur ania US one Middle East an military base then khada tangin sipayan thiar chuaka boru ka in lum let but maya tu thar hlom thatak hriat hlei the ni lawani kan hriat fo wangin hetiang boru ka chuan tu thar hi in thua tup to thina hlom thataka news siam har thina ni chu wangin kan soipol deuh nok ani point hriat thiamna kan dil masa ni Iran official senior pakhat chuan US in Iran abomani chuan Middle East US base chuan bitum venga lang ti asoya hemi hnulok hian US chuan Middle East an base atangin sipayan thiar chuak ti thoma oma US in Iran bommai atumem ni ti zona omlo theilo ani Iran rama an ram chanchina tual chung boina na sa berjinga mi athleng meka heti lai hian US President Donald Trump chuan Iran chu lo vo vereng boka Iran sarkar in mi puilungoi lo an tha zel chuan Iran rama US sipai tir mai soi ri renga heti lai hian Iran chuan an tual chung boina chu US le Israel cho chuan ni in an soi vereng boka khovel in Iran rama thlir thupa US President Trump thu soi kan ngai chang thup reng mai bokani US official pakhat chuan Middle East an military base poimo then khada tangin sipayan thiar chua thule helai biela boina chopal ven thon thila tian ni thu asaya heti lai hian Europe ram official pani lai in US chuan darka somni pali chungin Iran an beidon ti an soi ni in news agency rangsang in an lota lang box sia chu mai chu ni lawin Israel official pakhat po in US chuan Iran beiturin thutluk nan siam fel to a ahun le engang takin nge man lak don ti ala chiang lo mai chawani alo ti ve boka Middle East US base lianber Al-Udeid air base atangin US sipai te thiar chuan ni thu Qatarin alo puang boka helai bial hian ngai ven hlo zualani Iran Ram Armed Forces Chief of Staff Abdul Rahim Musavi chuan hetiang taka Iran ram chung boina thil ti chian na sathila omngai lo ti sain an ram chung boina chuan ram dang an in rol ni na soya French Foreign Minister Jean-Noel Barrot chuan Iran ram boina chu Iran ram tunlai chanchina tharum thon la thlen na satber tumani thu a soi bokani kan hria dangin Trump chuan Iran ram chung boina in rol mai adu thu a soina rei to a chuti rual chuan Iran rama mi puilungoi lo te chu sarkar nor zel tura fuin tanpuina ron kalmek ati bokani kha heti la hian Iran chuan Middle East US thopuiram te chu US hna Iran beilo turang en turina hriat tira Iran official pakhat chuan Saudi Arabia le UAE baka Turkey thlengin US in base ane naram te chu US in Iran a beani chuan Iran be masak turan ni awangin heng ram te hi US hna hian Iran beilo turang en turin hriat tiran ni ati ni in Reuters chuan an ta langa chu baka Iran chuan an foreign minister Abbas Araghchi le US Special Envoy Steve Witkoff te in biak na po anti top ni in a soibok ani US and Middle East hian base ane nuala Al-Udeid Qatar US sipai Central Command chuan forward headquarters an neya Bahrain rama US Navy 5th Fleet in headquarters an nei bokani Iran rama internet off ani wangin Iran rama tanga information dona mumal theilowa chuti la chuan US amun nei HRANA Rise Group te chuan anfin fia theijinga Iran rama hian lungoi lo nalan tir tu mi pui sang ni zali le pathum an thi to a Iran sipai le police atangin mithi za somli pasari anom to bok ni in an soyani kan hriat vek angin ni kum khan Iran hi Israel ne ni som pani chung anin dowa kha khan na sa takin Iran sipai je thachakna ti niama US in a nuclear mun an bom sak baka helai bial Lebanon le Syria rama Iran thopui pol te chut chau sak an ni boka wangte Europe ramten Iran chu nuclear program wangan hrek nan chunjom le box sia wangin Iran din hun hi a thalo tak zeta chuti lai tak chuan Iran rama mi puilung oi lo na lian lu tu ka chuak le mek chuan Iran ram thu nei tu teril ru ati buaya antual chung boina me mi tumin thei top chu ma se al laklo to a me mi mai thei ni to bik si lo ani heti la hian Iran sarkar hi chuti mai chona tu bik don lo ti chu khothang lam en thatu te poinan ngai dana ni a chu milang chian na chu tu na hian Iran ram ro rel tu de chanjong le lungoi lo na lan tir mek te ebzong in mi pui sang tam takin Iran ram ko pui sang sang a kong an zo vele to a Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei lem hal tu te kha Khamenei lem lian pui ken khumina naw khum vele meka Iran ram thu nei tu de chon mi pui tam zo kan lama an la tang ti an lan tir ve meka ni HRANA chon Iran thu nei tu te hian
lungoi lo na lan tir tu mi pui sing khat sang ria za som thum pasari an man to ni in an soi bokani Iran Supreme Leader Khamenei advisor Ali Samkhani chon ni kuma Israel nen an in do tuma Qatar ram Al Udeid airbase an bom sak kha soi langin Iran chon eng tianga beina po chang le turin theina le changna nei atia America President hian Iran nuclear mun an bom kha Australian le thina Iran missile ten Al Udeid ta American airbase an phin dar po kha soi rive turani ti in US avawani Al Udeid hi Middle East US military base lian berni in US sipai sing khat vel an om renga nikum jun thla khan US in Iran nuclear mun a bom nuwa Iran chon Al Udeid base hi missile mangina ka sak ve ni kha kan la shavek ome Iran Foreign Minister Abbas Araghchi chuan Israel chuan US chu Iran be tir tumin thei to pa chuareng ni na soya US in Iran kuda thak theinan Israel chuan Iran ram chung boina pun lun theinan thei to pa chu mek ni in a soi ti in Al Jazeera chuan an tar langa Araghchi hian Iran chu eng boruak po tok turina in peya chuti lai chuan US nena in biak na nei tur poina in hongreng ati ni in an soi bokani Araghchi chuan Iran chu ni kum jun thla a in kong eng kima in ring to zoka US President Trump thu soi du dan enin eng po thleng thei ani ti hriain an in ruam man ni in a soi bokani heti lai hian Russia pon ron tong chuak ve ta a Russia ram Parliament Lower House a International Affairs Committee Chairman Leonid Slutsky chuan US in Iran laka tharuma tho chuan a thil ti sual poi berani ang atia US hian oil adu na lama oil sum don na mai ni lo helai bial zong zong hi din hun hlo ma din tir mek ani ati ni in TASS News Agency chuan an tar langa US President Trump an Iran ram mi puilungoi lo te fuina chu point poimo taka ron line Slutsky chuan khothang politician te hian kholaya chuak khom mi puite chu dan dik taka ro rel tura than chua thu nei tu te paithla turin an fuya he hian boina ti zual na sa hle ani ati bok heti la hian New York Times chuan President Trump chu si pailal ten Iran raman bitum tur ten ril fia an bitum tur zinga hian Iran nuclear program le ballistic missile siam na mun te tel ni in an tar langa US official te hian sipai chakna hmanga Iran be chu du thlan tur pakhat ani lain cyber attack la Iran ram veng him tu te thrui cha sak zonga hmalak po du thlan tur ala om thu President Trump hian ril ni in New York Times hian an tar lang boka Iran hian be ni vai chuan Iran hian na takin a changlet ngei don ti an ril bokani an soizel dani US official te hian Trump hnen a hian US Navy te chuan Middle East bial a hian missile kap chuak theilong lian destroyer pathuman da to thu an rila hei ba ka hian tui hnuai long missile ka chua theina pakhat po Middle East a hian an chhop to ti an ril bok heti la hian Lebanon rama Iran tho pui pol lian Hezbollah te chuan Lebanon a omram dang palai te chu Iran beyan ni chuan an chelawang ti an tiam theilo thu an ril ni in Iran International chuan an tar langa Iran hi beyani phot lo chuan ro man na engman siam lo ti ron soi chiang thungani hetiang hi thilom dan ani lai nimin tlai khan Iran Foreign Minister Araghchi chuan Indian External Affairs Minister S Jaisankar chu phone mangina bia Jaisankar hian an in biak thu le Iran rama thilom dan an soidun thu hi exa apuang zara an thu soero atar lang lo thungani tukina thu thar bera chuan US President Trump chuan Iran thu nei tu te chuan lungoi lo pung khom an ban te chu an chungchang thu olsam takarelin ti hlum zungzung an tumna chuan thul le ta ti hrilani thu a soya he hian boru ka chem dai le ta dewa indo mai turanga boru kom chu are le tariani President Trump chuan tuna chuan Iran rama in thana top tameka miman te ti hlum tumna po om lo ti min ril bokani ati Norway mun na Iran human rights te chuan Iran veng him tu te chuan mi puilungoi lo sang thum jali somni pariat an that to ni an puanga mi sing chong man an ni to ni in an soi boka US mun na Human Rights Activist News Agency HRANA chuan mi sang ni zanga somriat paruk an thi to ni in an puang ve thungani Iran Foreign Minister Araghchi chuan engkim kan thununa mi tuma khailum an nilawang nimina khailum an om lova naktu ka po tuma kan khailum lawang atia hemi ma hian Iran thu nei tu te hian lungoi lo te chung thu chu fast track court siamin an chungchang rel fel ngal thoi thoi ani ang ti an lo soi to a mi pakhat chu khailum turin a chung thu an lo rel man to ani engpo ni se boruak tanglu tu ka daile ta dewa alom om lama nga yang bazari lo thira wangin kan lome